Awle, a hmasa in thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, tu tumah chuan hei tuna kan hmuh lai hi Zola nu tia kan hriat pui pui chak chhuak kha a ni a, ani hi mahni lawkah pawh khan zelah khanin a tang riap kha a ni, chuan a bula mi hi nu nui ral te kawl ni intih kha a ni a, ani pawh hi a rawn lar ve hat tawh kha a ni a, chuan tu tumah hian a video thar an nei a viral chiam a ni a, chu chu a nihna takah chuanin anmahni hawsa leh eng nge khatiang an thil lo tih tawh te. Ah la hre reng tan phei chuanin an ngeiawm duh dawn hle a ni a, engpawh ni sela an tih loh tur chin ti mai ang, a pawi chin a zel bang an zut theihna tur chin kha an a hriat loh chuanin anmahni hlei hlei hi a van duai ni leh thei dawn a ni. Chuvang chuan tuṭuman video pawh hei tuna kan hmuh lai hi a ni a ti hianin mi tam tak chuanin an helh rem rem hle a ni. Tin han en vang vang pawh hianin han helh loh chi vak pawh a ni lo a, a tul viau lo a ni hetiang video rawn tih chhen a pawh hi engpawh ni se an video hi kan thlir phawt ang a, chuanin uluk tak khan lo en tel e. Aw tuna video kan en atang khanin anmahni va ngaihdan anmahni awm dan tura decision kha chu i nei nghal ka ring a ni. Chu chu nangmah rilruah khan an video i en rual khanin i en hma pawn a lang ang tih kha rin theih a ni a. Engpawh ni se Tih ang video hi a bikin hei Zola lu ngat phei chuanin a rawn siam a nih pawn a zela luh theih khawp tur ang chi over lutuk ang chi kha chu a rawn tih loh hi tu tan mah a tha lo, ama tan chi hian a tha a ni. Ni lova tuna video chin bak a rawn pel a nih ngat chuanin a zel bang an zu leh rak rak dawn tih kha chiang hle a ni a, engtin nan kha mipat hmeichhiat hmang lai live tih ang chi phei kha chu a sim hle loh chuanin amah hi a chaw leh dawn a ni, chu chu. Anmahni fimkhur turin a ka rawn ngen pah deuh bawk a ni. Chuan hei kan hmuh ang hian dam chhunga zel tang tur mi 50 paruk awm mek, tang awp thei zat aia tam zel tang an awm a rawn ti a ni a, hei hi khawi state dang mah a ni lo a ni. Mizoram chhung keimahni Mizoram chhung ngeia thil thleng a ni a, tian dam chhunga zel tang tur mi 56 an awm mek a rawn ti riap a ni a, thupui atang pawh hianin a bawn riap riap hle a ni. Chu chu Aizawl district chauh a ni em? Khawi district te nge tih kha chip chiar zawkin ka rawn sawi leh dawn a ni a, a bik takin hei tunlaiah phei chuan FIR theh luh te kan intih hmuh a ni a, eng emaw thubuai neih hlekah chuan FIR te kan sawi ri nghal chuai chuai zel a ni a, chutiang chu Mizo society ah hianin thil thlen dan a ni mek a ni. Chuan tun tuma zel tang mi 56 dam chhunga zel tang tur a rawn tih teng te hi khawi district a mi te nge ka rawn sawi ching anga uluk tak khan lo ngaithlang che. Aizawl chu ni 23 sani 24 Mizorama dam chhunga zel tang tur mi 56 an awm mek a, June ni 20 sani 24 thleng khan Mizorama jail hrang hrang sawmah mi tang prisoner 1,189 an awm a, awm thei zat jail capacity aia mi tang tamna hi 53 a tling a ni. A rawn ti a ni a, a pui hle a ni. Jail tang kan tam tih a chiang hle mai a, chuan hemi jail tangah hianin mipa chauh khan ni lo a hmeichhia te nen an vai a chhut khan a ni. Chuan helai kan hmuh ang hian a zel a awm thei zat capacity mi tang tamna kha 53 lai a tling a ni a, chu chu a bawn hle a ni. Chuan heng zingah hianin dam chhunga zel tang tur an tih ang chi kha sawi tawh ang khan 53 lai an awm a ni a, chu chu a bikin hei Mizoram chhungah ngat phei chuan heroin tawlh ruk kan tih te leh tual tha thubuai nei kan tih ang chi te leh tiang ang ruang chhar thut thut kan tih ang chi a inhnamhnawih kan tih ang chi te chuan eiruk thubuai a a lo inhnamhnawih ang chi khatiang thubuai hrang hrang nei ho kha an awm khawm a ni a, chu chu lehlam zawng tak chuanin a pawi hle a ni. Chuan Mizoram chhungah ngat phei chuanin hei tual thahna te tual thihna te a thleng cham chi reng a ni a ruang chhar a ni tih te pawh hriat tur a awm reng a ni. Chuvang chuan zel tang hi kan awm belh zel lo ang tih pawh hi sawi theih a ni miah lo a ni. Prison Department tarlan danin Mizoramah jail sawm awmin chung chu mi 1,386 awm theihna a nih laiin tang awm mek zat chu 1,189 an tling a ni. Central Jail Aizawl chu mi tang awm tamna ber a ni. A rawn ti a ni a, a pui hle a ni. Helaiah hianin hei mi 1,386 awm theihnaah khan mi 1,189 an awm a rawn ti a ni a, a nihna takah chuanin a khatiang prisoner kan tih tan pawh khanin a hrehawm duh dawn hle a ni a, thu lo pawl nih ngat phei chuanin Hremhmun a ni damlai hremhmun an tih kha a ni ringawt dawn a ni. Chuan hei jail sawm Mizoramah kan nei a ni a, chungah pawh chuan prisoner te an tawt tha hle a nia sorkar pawh hianin hma hi a lak vat hi a ngai dawnin a lang a ni. Jail lian ber Central Jail Aizawl chu mi tang 438 awm theihna a nih laiin June ni 20 24 thlenga tang awm zat chu mi 198 an tling a, tang awm thei zat an pelna chu 460 a ni. Mi tang 91 awm theihna Central Women Jail Aizawlah tang 96 an awm mek a, District Jail Aizawlah tang 160 awmin tang 90 awm theihna a ni. A rawn ti a ni a, kan jail nei zawng zawng hi a capacity ai hianin a sang vek tawh a ni, he prisoner zat a hi a percent a zawng pawn. Chuvang chuan zpm sorkar hianin jail te pawh hi han extend te emaw han siam thar hi hman lak ran hi a ngai dawnin a lang tlat a ni. Chutianga sorkar ina hma lak thar loh chuan hei helai kan hmuh ang hian jail lian ber Central Jail ah pawh khan mi 436 awm theihna ah khanin mi 198 an awm a ni a, han ngaihtuah ringawt pawh hianin a rapthlak zawk hle a ni. Mi tang 900 awm theihna District Jail Lunglei ah tang 160 an awm mek bawk. District Jail Siaha ah tang 92 awmin he jail hi tang 78 awm theihna a ni a, tang 500 awm theihna District Jail Champhai ah 74 an awm mek a, District Jail Kolasib ah tang 34 awm theihna ah 70 an awm mek bawk. District Jail Lawngtlai ah tang 26 an awm mek a, mi 98 awm theihna a ni. District Jail Serchhip ah mi tang 28 awm theihna ah mi tang 50 an awm a, mi tang 96 awm theihna District Jail Mamit ah 73 an awm mek bawk a rawn ti a ni a. Eng pawh ni se hei kan jail neih te hi a full rem rem hle a ni. Chu chu Mizo mipuite a bik takin jail a lut lo tura keimahni kan in adjust kha lehlamah chuan mi changkang te awm dan a ni a, kha kha kan in entawn tlan a ngai a ni. A nih loh a. Hei kan zel neih pawn a ni, a nihna takah chuan min zo lo a ni a, an awm theihna zat aia tam fe kha hei zel zawng zawngah hian an awm a ni a, chu chu a pawi hle a ni. Chuanin Mizote hianin kan record siamna te hetah a top kan nihna re re hi a lawmawm lampangah hianin a record siamna hi kan nei miah lo a ni a, a lawmawm loh lamah hlir hianin record kan siam ringawt mai a ni a, chu chu keini Mizote hi kan inenfiah ngai hle a ni. Hetiang zel a nih baka luah theih te pawh hi intih theih nan kan lo hmang ang tih te pawh hi hlauhawm a ni. A zelah te lut tur a awm miah lo ila, khang te kha ram in hma sawn, a development lamah te pawh hma sawn hle tihna a ni a, chu chu a sawi a sawi ni lovin a tak a chan hunah chuanin kan thei ngei pawh rinawm a ni. Amaherawhchu chu helai kan hmuh ang hian dam chhunga zel tang tur mi 56 kan awm mek a rawn ti a, hei hi kan khawngaih hle mai a, kan unaute. A nia kan Mizo pui ngei an ni a, hetiang ang chi hahdam chhunga zel tang tur an han ni tawp hi lehlamah chuan kan lei nat hle a, chutih rualin tiang ang ni lo tura kan inven hi a pawimawh hle a ni.